Awle, hei vawiinni hi November ni 11 inrinni 2023 a ni a, hei vawiinni ah ah maw aw hei thang an kam a thang che phei hi chu a per lo a ni hetah hian nakinah haw lampangah te pawh a lo awk nawlh maithei a ni. Aw chepa tah hianin chepa a awk tawh a ni umm chuan an kal zel ang a hei thianpa nen thang kan en dawn a sakuh thang te pawh kan en dawn a ni aw chuan hetah hian hei sazu sazu lo awk a ni kan en kan en ang. Sazu lo awk hlauh mai. Aw e hei sazu lo awk a ni hi ah va mak ve hei hi eng nge a buang thur mai a. Zuthel a ni hi zuthel. Zuthel aw ka vawi khat hmuh na a ni hei hi zuthel umm. Tui khawp ang. A tui viau ang hei zuthel. Awk lam hi kan la ange aw. Umm ka vawi khat hriat na a ni hei hi a mak khawp mai hei zuthel a ni. A buang a mawi khawp mai umm a mawi khawp mai mahni khan zu tam no teh kawk a maw zu thel a maw ka tia zu tam ka tia mahse comment lamah khan zu tam a ni hi a tia a lo hre khawp mai maw hei hei zu thel a ni hei maw aw zu thel tak chuan thang an kam tha leh a ni aw chuan thang kan kam tha leh dawn a ni tilai hi mahnia chepa a lo awh tawhna kha a ni umm tah hian chepa a lo awk tawh bawk a ni. Hei a ke hi a bul a maw? Eng nge chhan kan tih chuan nikuma ka thang ho khan ni a, hei a la rin thei a mahse a ke hi a ke lampang hi ka suih zui a chuvangin a tliak hma bik em em a ni. Kum khat kan kam hian a daih tawk viau mai mahse kum hnih te pawh hi a la hman theih tho a tihian kan kam tha leng a haw lamah a lo awk leh mai thei a ni che pa. Chu tak khan hei a ke pakhat ah kha eh a awm em em tawh lo na in hei sa chu la awk thei khawp mai tunah hei zu thei zu thel a ni hei umm awk aw hetah a piah hian an la kam zel bawk a ni kan lo en zel dawn nia he kan video hi a bul atanga tawp thleng a. Min lo en sak zel tur khanin kan in ngen bawk chu a ni. Umm aw nia maimawm ril hi aw maimawm ril hi an ngaihawm ve khawp mai hei chang phei chuanin kan han ka a per a mahse a awk lo ni umm awk tlat lo hei chu umm a awk lo haw lampangah a lo awk mai thei ni hei awk tur a ngai ang aw umm sawi tak ang khan chuna kan sawi ang khan hei maimawm ril hi a ngaihawm riau a thing te han phur ila haw lampangah kan hmuh loh lai pui hianin hmaiah pui hian a lo bet tuar zel a a maimawm te pawh hi hmai te pawh hian a lo bei chan te hi awm thin a ni tiang khawp chuan ngaihawm ve khawp mai maimawm ril hi umm kam zo leh ta e kam zo leh ta hi i ti lang duh em umm hei hei hi kut zung chal hi ti hian leng sela umm tawk chiah a ni maw umm zuang lut a kha kha lo awk chat tawh mai a ni umm. He haw lampangah awk turah ngai ang ka chhinchhiah e hei bul vel atang hian eee kal leh aw hma chuan tilai kan kalna hi peh kawng a ni thin a keimah channel bik ah khan ka sawi tawh a khumi khampui lui a awm a tilai khampui lui piah chuan lo kan nei tawh ka tih kha maw chuan a hei hi kan lo kawng kan feh kawng a ni thin a tunlai chu kal an awm vak lo a feh kawng awmna mau chan lui mual ka tih tawh kha chuvangin tilai hi chu ah kan kal ngai meuh lo a thangkam te leh ah thingtuai sat te a kan kal tawp lo chuan kal than kha awm vak lo a chuvangin a hnim deuh a thangkam nan erawh a kang tha a hmun hma hi chhuah lam a ni a a tha viau thung a ni sazu sazu in sazu in an bawm viau a ni aw. Hei lungpui a ni lian tha khawp mai chuan khan a kawng te helai hi a kal hi a ti har ve deuh hlek tih mai loh chuan. Tichuan kan kal leh zel dawn a ni. Umm kan thleng leh tep tawh hei thangkamna thleng leh tep tawh a. Sawi tang khan kha ah kan awh hmasat ber a kha zu thil a ni a chuan helai hian umm hetah pawh hian a ni hei thang a nia ah per lo a ni chuan kan en zel dawn a ni. A boruak a thiang nuam bawk a hei sawi tak ang khan kan hma lawk hi ah Christmas thla kha lo ni ta reng mai. Sava lo awk a ni hi. Aw hetah hian hei sava sava a lo awk a hei fanghmir in an lo bawm ve a ni fanghmir hi an lo duh ve khawp mai hei sava hi. Tihian kan lang a hei a sava hi lian vak lem lo a sava awh tum ka ni lo a mahse a lo awk hlauh mai a tihian hei an lo seh kaw ve nuaih mai a ni maw tihian hei chu fanghmir chaw ah kan dah mai dawn a ni tilai hian dah ila fanghmir in lo ei zo vek rawh se. Tah hian kan dang a fanghmir in an lo ei ve mai dawn a ni fanghmir in an duh bawk a hei tunah te hian an la bawm nasa mai hei an puar viau ang hei min ei zawh meuh chuanin e an puar hlawm dawn a ni hei ruai an ṭheh dawn a ni khawtlangin khawtlangin ruai an ṭheh ve dawn a ni kha kha. Tilaiah hian chepa a lo awk lo a. Aw. Per ṭhelh leh a ni. Per ṭhelh leh tlat mai hei chepa. Kam ṭha leh nghal ang aw. Umm kan kam ṭha leh anga haw lampangah lo awk tawh ngei ang le hei a kawng hi a ṭha khu kan hmuh ang khuan. A kawng chu maw duhthusam in a ṭha. Chu tawngkam emaw haw ta ila a awk sa pawn thleng ka phal lo tih ang vel kha a ni a, amaherawh chu lo awk lo tlat mai, awk tlat lo. A kawng khu tha tak a ni, tha tak eee tha lutuk zawk a ni. Kawng ril hi a ngaihawm khawp mai. Chuan tilai chhakah hian kawng a awm leh a, tilai tlang kan chho hian Tawngtaia tlang te pawh kan pawh chho a, tilai kawngah hian thang sawm vel thang zat haw haw lamah en tur kan la nei ni. Aw, haw lampangah en tur kan la nei a, a tawngtai tlang lampangah an la chho leh te kha kan ngai dawn a. Tawngtai tlang pawh remchang a ni leh. Nia, tawngtai tlang pawh ah remchang a nih chuan an lo ti lang dawn a ni. Tilai hian maw hei thing sa kung a ni a hei thing sia a ni a tilai hian a tla a ni a thing semim a hi amaherawh chu a buh lo a ni. Hei thing semim a ni a hei mahse a buh lo tlat mai hei. Zang khawp mai thing simim hi chu heta han kuta han dah hianin a buh leh buh loh hi chu hriat ve a a buh hi chu a rit nalh mai a kg khat dawn dawn te hian a buh tlat lo hei hi chu zang khawp mai aw tunah hian hei thangkamna thangkamna kan thleng leh tep tawh a ni. Kan hma lawkah hian a ni tawh a umm kan thlen lohna chian min dal tawh hei. Umm. Chepa Ngun rawh ngun deuhin han bih kual vel chhin teh. E aw e chepa lo awk a ni khu a e hei hi a lo aw hei helai a inkam hi ni awm tak a ni tah hian an kam a amah hi lo chak ve ania lo englo ve a ni dawn hi hei a lo hnuk ve a ni dawn hi thang hi maw. A ei nasa tawh ve hei pawh. Umm hei eee fanghmir an tam khawp mai fanghmir in hian lo bawm nasa a ni hei. Hei fanghmir hian an lo duh ve hle a nih hi tiang sa lampang hi maw. Umm. Aaa hei chu fanghmir chaw aw. Umm an lo ei hlek nasa a ni hei alu a tukhum vel tang an lo ei a umm. Tichuan fanghmir khan ei zo lo lo sela. Fanghmir chaw ah. Ruai ropui. Ruai ropui an ṭheh leh dawn khawtlang khuapin e. An ṭheh leh dawn a ni. Chutah khan hei helai ah hianin kam kha a ni a khutah khuan a lo hnuk thla ve a ni thang hi a lo tal nasa ve a ni nizan ang velah te pawh khan maw a lo tal ve nasa a ni mahse a thanga hi hei a tha em a a rinawm bawk a chuvang chuan a chelh ta ngang lova hnuk kha chat kha a ni a. A kawng hi a tha nia ti lai thlangah khuan zuhrei pakhat pawh a lo awk a lo leh thlak pui tawh a maw ka sawi tawh ang khan. A kawng hi a kawng hi tha tak a ni hei uuu tah khuan. Tikhan fanghmir fanghmir ho tan malsawm a thlen tu kan ni ve mai. Nia fanghmir tanah e ha pahnih chu khawtlang huapin an lo ei dawn a ni umm fanghmir an puar ngawt ang le midangte tana malsawmna thlen tu kan ni. Tunah hian kan chhuk leh zel dawn a ni hei umm aw hetah hian hei sava an awm a an ngam khawp mai hei an lang thei lo maithei a chhan chu hei ah an te ve bawk a bakah hei hnah vel nen hian rawng ti ti ve deuh bawk nen hian buan har a ni hnai fe ah an zum a nih loh chuanin. Tilai velah hian sui kawng hi en lawk ila maw remchangah a thang te pawh ka la kam duh thei a hetia kawng lo hmuh chhuah hian han chet vel a awlsam a maw sazu kawng vel hi han la chiang ta la tilai hi han kam ta ila a awih ring em tilai kua lai chiah hi maw. Awk ang awk hrim hrim ang hei aw tilai tak hi khu tha khawp mai tha tak a ni tha tak khu khu a tin a kaw vui mai chuan helai te hi hei chang hmun a ni a a kang tha an tih tawh kha a lum a hei sa sazu kawng hi tha em em mai a ni tilai hi maw hei a kua hi mahse tilai chu kam a rem lo lutuk a lung chung kha a ni miau sia lung chung a ni bawk sia kam a rem lo a ni a kawng chu tha tak a ni tha tak la kam ngei ngei chi ni tilai vel hi thang ka neih that loh vangin ka kam tawh lo maw nia thang siam lai vel te tam takin a an en chak a maw siam lai te ka ti lang anga thang 20 vel chu siam tur ka nei a chu chu Bihbur thang biak ka la kam ang ka tia maw? Umm. Nia tiang ah hianin thang hi nei that ve hi chu ngai dawn a ni. Thang hi ngah chen tawn ila hei a kawngah hi a tha hlawm bawk sia. Umm tunah hian hei chhuk thla leh mek a. Umm. Tunah hian mau hmun hei kan hmuh ang hian hei lai hi mau a ni a mau hmun mau hmunah kan lut thla kan lut chiah a ni hei kan lut ta a a dai nuam seng sawng khawp mai umm dai nuam tak a ni hei he umm thing bawkpui. A ni lo a ni hei chu umm umm he dai nuam khawp mai hei kal zel dawn a ni. Umm sava an hram sava an hram hian chuanin ah siamtu. Hi min ti hre chhuak fo thin a siamtu hian duh taka ah a siam te kha kan ni a sava te hi an han ngawih thiap a ah ram kan kalna vela hram tur an awm loh hian chuan khua an ti har thin lung an ti leng ve thin a ni sava an hram hian chuanin umm a lung hi leng vawng vawng zel mai a ni panlai nun te kha min hriat chhuah tir ve a han ti ve ngel ila. Naupang te chu kan la nei na chungin umm Maimawm ril hi hei hei ti ringawt ila hei an lang thei lo maithei hei helai ka hma zawn ami maimawm umm hmaiah hian an lo su churh zel a a maimawm a te pawh hi an lo bei thlawp zel a ni hmaiah hian an ngaihawm thei khawp mai umm.